kan channel lo thlira lo ngaithla Ringtu in zavain sui lo chibai kan buk le veka cheu tuntruma hi chuan Rina Chu Hria VOL-2 ti lehkhabu Reverend Father John Zosiama SDB le Reverend Father Raymond L te OFM kapuchin te buatsaitu kan ron chhiar don ania he lehkhabu a hian article somli lai mai rem khom ani awangin video pakhata da veksen ani lova video te athui lutuk lo nan article pakhat te in kan ron chhop chuak thin don ani part 1 part 2 part 3 chutiang zel chuan a in dotin kan ron da thin don ani he lehkhabu hi Catholic mi tan chau ni lo ko randang te poina hriat zawna thatak le Catholic rin na chungchanga kan hriat chak le kan zona nei fo thin te chan na an ni wangin min lo ngai thak sak vek turin kan som cheo ani tin he lehkhabu hi leidu te tan po le thei reng ani a mani parish office adu te tan ngai ven le zofia thei reng ani lehkhabu nei rem chang lo le chiar man lo ten thil dang ti pa poa kan ngai thak ve thei nan te tin mit chak lo le mit thalo te tan poa ngai thak tur awm ve thei nan te buatsaihtu kan ni a in lo man tangkai ngei kan beiseia ni ngaithla tu ten he lehkhabu Rina Chu Hria ti hi a buatsaihtu de phalna chhiar kan ni ti kha min lo hriat sak bok ton nia hmasain he lehkhabu buatsaihtu te chanchin toy te hi kan ngaithla hmasanga ti chuan he lehkhabu lo chhuah dan le a buatsaihtu ten an thil tum te kan hriat thei nan buatsaihtu te thu hma le bishop thu cha kan ngaithla lenga chumi zaw chuan tuntruma kan article topic ber advance Christmas le Xmas Awmzia ti chungchang kan ngaithla chhun zom don nia buatsaihtu te thu hma kan Catholic rin na hi chiang zok le thuk zoka kan lo hriat thei nan kan rin na chungchang a zona om thin then khat te la khomin kumsang ni le som pakua khan Rina Chu Hria ti lehkhabu kan lo buatsaihtu a mitam takin an hmang tangkai thin le ti kan lo hria a lawmom hle ani a chhun zom na VOL-2 po hi buatsaitu le ila ti ril ruwa om reng thina mase kan hna thaw le rong bol na hmun te a inthlak thin awangin lehkhabu buatsaihtu rin hun rem chang nei har sa thin hle ti chuan hun rei tak nuwa ti hian kan article zia sa te la khom le in Rina Chu Hria VOL-2 chu pathian zara kan han pe fel le theita a lawmom tak zetani he lehkhabu a hian Catholic rin na tradition le devotion lam hoi thu ziak te Catholic chungchanga zona le hrilfiana te morality chungchanga Catholic zirtir na le liturgy lam hoi thu ziak te article somli lai da khom ani heng te hi kan article lo zia to sa mitam takin social media lama an ron zo thin kan chan na te le pathian thu le Bible lam hriat zawna le chui zawna lam hoi thu ziak te an ni hloma Facebook le shalom te po chua to an ni heng thu ziak te hi Catholic rin na ti fia tu le ti chak tu ata na ti an ni awangin Catholic mi te ta na hriat tur poimo tak tak ten ni hloma Bible be chanin Catechism of the Catholic Church CCC Canon Law Vatican II Pope Encyclical Letters le Catholic website rin tlak tak tak te ron chunga ziak ani a reference po mun tam taka kan da zelani mizo tong hi a thei anga tam mantum ani lain mizo tonga le lin fia zo lo tam taka om thina wangin English thumal hi mun then khata tarlan lo thei lo ani a then chu bracket a te da ani bok tongdang Greek Latin Aramaic Hebrai thumal te po tarlan tul chang oma wangin a hril fiana nen bracket a te da tel ani bok heng te hi chhiar tu ten an lo hriat fia zok thei nan le a reference ten en lo bi chiang ve du te ta na ti ania an tangkai pui hle arin nom he lehkhabu kan buatsaitu hi
a hlo tlin theina na min phur pui em thin tu tele min pom pui tu kan Bishop Zaum tak Most Reverend Stephen Rotluang a CSC chunga thinlung takin lawmthu kan soi hmasa a cover design tu Gilbert Zosang len le edit tu Aldrin Marwen te a chung thu print tu ramin rem phalsaktu pu arlalzar moi te nena lawmthu kan soi boke tin he lehkhabu chutani theina na a sen so engemaw zat phal taka min tum saktu pi Veronica ke zatluang I chunga thinlung takin lawmthu kan soi ngal bok ani he lehkhabu chhiar tu zong te lalpan mal som cheu sela he lehkhabu hi inrin na ti chak tu le ti fia tu lo ni ngei ro se Father John Zosiama SDB Father Raymond Elral te OFM Kapuchin date November ni khat sang ni le som ni pathum Bishop thu cha khovel zau zo ka le kan Mizoram ngei po Christian Paul rang le zirtir na rang atam le a Catholic mi te po heng zirtir na te hian min chim buai fo thin rin na ding nget tur chuan kan rin na kan chian anga ya zirtir na dikle diklo te kan lo riat fia kan Catholic rin na po hi chiang le zuala kan lo riat theinan Reverend Father John Zosiama SDB le Reverend Father Raymond Elral te OFM Kapuchin ten he lehkhabu karin chu ka Hria VOL-2 hi ron buat sei le ta a lawmtpui tak zetani kumsang ni le som pakua khan karin chu ka Hria VOL-1 an lo buatsaitu to a chuta po chuan Catholic rin na chungchang mi ten an riat thiam lo le Catholic mi te poina kan riat chian lo tam tak hril fia ani a Ringtu te po in an hlutin an tangkai pui le ni tuna po hian Catholic rin na tradition le devotion te Bible chung thu zo na har sa tak hril fia na thu ziak VOL-2 hi an lo buat sai le theita a alomom le ni an thu ziak te hi Bible Catechism of the Catholic Church canon law le ko ran zirtir na Vatican II Pope encyclical letters etc te be chanin a reference tenen tarlan ani a bel chian po dol le ani he lehkhabu hi kan Catholic rin na ti fia tu le ti chak tu lo ni se chhiar tu zong ten rin na le thlarau lama hlok na ro pui tak indon theu theina tu rin du sakna kala ne lalpan malsom cheuro se Most Reverend Stephen Rotluang a CSC Bishop of Aizawl Ramthar Aizawl Mizoram Advance Christmas le Xmas Awmzia ilo ngaithla tong kan kut pui ber Christmas alo nei hian mitam tak chuan Advance Christmas kan mang thin Mizorama ka ran tam zok te hian Christmas atana in buatsaihtu hun bik Advent kan ti hi a ran pa in an mang ve lem lawa hei wang hian mi then khatin Advent Awmzia hi refu lovin Advance Christmas kan man thin nen hian an ngai pol thin tin Christmas ti aya Xmas ti ziak kan mu fo thin te po hi then khat chuan Awmzia nei lo setana symbol ani tia lo soito kanom bok chu wangin heng thumal pathum Advance Christmas le Xmas kan man fo le riat fo thin hi Awmzia toy te in kan soi fia don ani Advent chu enge Advent chu Christmas atana in buatsaihtu hun chalkarli chung hi ani a Catholic ko ran Lutheran Anglican le ko ran dang then khatin an mang thina ko ranin ursun taka pathian abiak na hun liturgy hun ruata mun poimo takalua Advent ti hi Latin tong Adventus atanga lo chuak ani a Awmzia chu local ti nani Krista heleya a local na apian na kut lawmtura in buatsaihtu hun ani baka a local le na second coming beiseia ne na in buatsai atulzia in zirtir na huna heng ko ran te hian mangin pathian thu chhiar te poin helam hi an hoi bok thina November thla pathian ni nu hnung beratang hian Advent hun hi man tan thin ani
ti chuan Christmas main Advent pathian ni voili awma Christmas mang turain buatsaihna hun cholkar pali ang kan nei tina ni mun then khata chuan Advent red mombati pali hualin pangpar emo na ring emo cheimoi an siama pathian ni lo thlena piangin an chichin Advent pathian ni masabera mombati pakhat chau chhitani a cholkar ni na pahni an chile a ti chuan a in dota chhizelin kartop bera mombati pali chhit en ani thina then khat chuan alaya mombati dang pakhat Christmas laya chhit tur anda tel bok thin hei hian Krista pian cham kan lom tur chu ngaklel takin beiseina nen kan thlira ursun taka in buatsaihna hun tong trai na le lam let na thinlung nen kan mang mek tia en tira hetiang hian thlaraw lama in buatsaihna hun tha siamin Ringtu ten thinlung taka Christmas an man theinan Advent hun hi man thin ani Advance Christmas Pre-Christmas Advance Christmas chu Christmas ni tak lo thlen ma a Christmas kan lo man lok na hi ani a Pre-Christmas po kan ti theyang heta English thumal advance hi adjective ani a thil ahun ma ati soinani English kan man fo advance payment advance booking kan ti thin ang deuh hian Advance Christmas ti Awmzia po chu kan hrethiam mai ome hetiang hian thian ho te pol le ka ran ang te bo in ani taka Christmas hi kan man ho vek thei don lo awangin Advance Christmas hi kan mang thin a Christmas kan lo mang lok ti na mai ani Mizorama po inti limna rang gift exchange kerol le dinner ten in thalai ten Advance Christmas hi kan mang war ve ta hle a zirna in le sarkar pisa vela po Christmas cholma in kan mang thin ti chuan Advance Christmas chu Christmas lo man lok na ani a Advent ero chu Christmas atana in buatsaihna hun chung soina ani ti kan hrethiam mai ome Xmas le Christmas chungchang Xmas ti ziaka X hi English alphabeta X nilovin Greek tonga Isua Krista ming horop masaberazok ani a Krista ti hi Greek tongin Christos ti ani a horop masaber X hi English horop X ang dewani wangin Greek thumal English horopazia ani hian English X hi man thin ani chu wangin Xmas chu Christmas ti na ani a alam toya zia dan chikhat ani ve mai setana symbol emo thil omzanei lo emo soina lam ani lo tunla in social media lama po alam toya thil zia hi aul samzo ka wangin kan uar hle a happy birthday ti aya te happy birthday kan ti mai thinang deuh hi ni thuziak pa ngai ni lem lo thian te ne na in biak na SMS WhatsApp message le chat vela kan mangani chuan apoi lem lawa ma se thuziak pa nga ya chuan a full form a zia zel hi thil thaberani tin Christmas tia suffix thumal mas ero hi chu all English thumal mais ti atanga lo chuak ani a Awmzia chu kut ti na ni ti chuan Christmas Awmzia chu Krista kut ti na ni a Kristan mun poi mo ber alu ngei turani Krista kut ani ang hian kan lom chan ber Krista tel lova Christmas man hi thil lo om berani a Krista nei tu nia limle lom taka kan man theu theinan Advent hun chung hian thinlung takin in buatsai thin ang u thlir tu le ngaithla tu te atop tlengamin ngaithlak sakawangin kan loma tun trumatan chuan du tok photila kan channel min la subscribe lo ani chuan khongain min lo subscribe la part 2 lama topic dang nen kanin mule thuai don nia